Nos Nos Amamos Chapter 1. A kal tawh. Hetah hianin a taksa chuan phum ka neih chhun a nia sin. Mahse, nunna a nei tawh si lo. Khawvela ka hmeichhe hmangaih ber Rose-i chuan a pa thlan chunga thu kun ngaih chungin a ti chawi raih a. Ngati nge min hrilh vat loh le? Inthiam lo fahran chuan ka han ti a. Ka hmangaih deuh tlat bakah rawn hrilh lo che tha ka ti zawk a, hawihhawm tak, pawi tih hmel tak chuan min chhang a. Min hrilh lo hi thiam awm ve tho mai, mahse min hrilh val la tha tur a nia ka tih chuan a nih tur ang a ni zo tawh Cassie a ti sap a. Rose, puitling taka awm tum hram rawh. Thihna hi chu kan chan vek tur a nia. Tunah hian i pa chu vanramah na tuar tawh lo turin a awm tawh tih hi ring la, na tuar tawh lo tura a awm hi lawm zawk ta che ka tih chuan a dik alawm Cassie, mahse min hmangaih tuam chhun a ni sia, aw ka va han van tuai tak em. A tap a ni tih chu a mittui hru ka hmuh chuan ka hre thei. Rose, i pa lo pawh Pathianin hmangaihtute chu a la pe em em ang che, kei pawn ka hmangaih che sin, ka tih mek lai chuan. Hetia ka dinhmun a chhiat em em lai pawn min hmangaih thei tho ang maw? A rawn ti chhuak phawng a, teh reng mai, ka duh che a, ka hmangaih tak tak che sin, tia ka chhan chuan a hmelah hlim hmel chu a hmuh theih. Ka lawm e, Cassie. Mahse, tih tak zetin min hmangaih thei ang maw, Cassie? Ka mita mi en chungin mi zawt nawn leh ngat a. Khawngaih takin min ring hlel suh, i hlimna hi ka duh ber ka han ti a. Hmangaihna min hlan zeta min hlauhthlak leh si chuan Cassie, ka tuar lutuk anga. Nun hian awmzia a nei dawn lo. A hmelah chuan a ti mai mai lo ni tih chu ka hre thei a ni. Cassie, he khawvelah hian nang chauh hmangaihtu ka nei ta a nih chu, a ti leh sap a. Tih tur em em a awm lo bawk a tiin. Vawikhat pian ve chhuna chapal pawh tluk zo lo tana fam chuan kawppui tur nei ti lo chu mahni te chauhin library-ah lehkhabu chhiar tur hawh tumin ka inchhir chhuak nak nak a. Bialnu pawh neih zawh loh mah nak laia bial lo deuh sawmnu chu khawiah kei hian va nei suh i. Chuvang tak chuan eng emaw lunglen changa inhrik thlakna tur nei ti lo chu Lehkhabu lo chu inhrilh tlang tur ka neih ve loh vang chuan lehkhabu chhiar chu ka atchilh deuh tho thang kha a nia. Tawng huat thu zuah tunah hian vanduai thlak takin lo thi ta ang ila. Mithi khaw kawt chhuah a pawl a sai tur zinga number one chu ka ni chiang alawm. Hmanlai atang tawhin kawppui nei lo te chu an thih hunah mithi khaw kawt chhuah a pawl an lo sai turah kan ngai miau a. An sawi danah phei chuan a sai piangte chu thih hnu leh kum thumna an tuar an tih leh zel chu. Ka hresual leh lo maw le? Kei hi thil hriatsual hi ka ching riau mai a, a chang chuan chapchar kut hi ka phuah emaw ka lo ti leh thin. Mahse, ka pian hma daihah pawh chapchar kut te chu an lo hmang tawh reng bawk si. A, sawi duah lo mai teh ang. Ka sawi kual duah chuan ka mawl chen hre palh ang. Sawi duah lo hi ka tan chuan a hrisel zawkin ka hria. Library ka thlen chuan a lo inhawng tawh a, mahse mi chu an tam vak lo. A la hma em bawk a ni. Reception-a lo thu han en reng reng pawha mizaidam leh mifel tih kei ang mi mawl intifing leh haihawt ang reng tan pawh hian hai rual a ni lo. Min en pah chuan a nui sang a, tute emaw ina han len changa mi hmuh tirh phat atanga mi that lohna lai hahipa sawi chiam chiam mi a nih loh hmel. Chutiang mi han ni vaih se zawng. Tuna a hma ding mek min sawichhiatna tur a hai ka ring thlawt lo a ni. Lal nel awma ni mai teh se. Chutia ka din reng lai chuan chu pa chuan, Mama, eng lehkhabu nge i hawh duh a? tiin nelawm leh zaidam deuh hian min lo zawt a. A ni reng lah tak a, ka thil ngaihtuah lai ka lo ngaihtuah muk em alawm. E, aw, i, a, hmanlai Mizo pipu te kalphung tih kha nei em aw? Bah deuh nuaih chung chuan ka ti a. Kan neih kha maw? Saw, kan nulai hnenah chuan va zawt chhin teh, tiin an lehkhabu dahna chu min kawh hmuh a. Lehkhabu dahna hmun ka thlen chuan kan pu nei lama sawi ang takin hmeichhe pakhat chu lehkhabu vel rem thain a lo buai em em a. Chutia lehkhabu lo rem fel mual mual tu nula hnenah chuan, E, i awm maw ka pi? kan ti ngawt pek a. Enge? Lehkhabu hawi duh mi a? tih pahin ka lam a rawn hawi chho va, Ka rei maw ka nau? Eng lehkhabu nge hawh ka tum kha? Sek phiaran ka chanchin a ziah kha emaw ni? Aw, ka buai zo ta. A ni lo chiang rap thlak. Khawiah Shakespeare emaw Shakphiar maiin ka chanchin a ziak hlei lawng e. Hmanlai Mizo pipu te kalphung tih nih kha mai mai thin hian a umm cultural lampang hawh ka tum a ka han ti a. Zep hauh luh chuan he nula tawnah hian ka luang liam a ni mai lo, ka luang zawih zawih a ni ber. Lo din chhuah pahin a eng ber mai duh a tia min zawh chuan hmanlai Mizo pipu te kalphung ka han tih chuan mak tih hmel zetin min melh a. Dik tak laiah chuan khatih lai khan ka zam lutuk chu tui ni lo mah ila ka tui ral lo chauh. Mahse, insum theih patawp leh tlem belh tak meuh meuhin ka insum hram hram mai pua. Chutiang lehkhabu chu eng atan nge tih ve a? Tia min zawtin lehkhabu dahna chu han zawng kual a, kei lah chuan ka zirlai a nia tiin ka lo chhang leh mai a. Nang ang rual hian chutiang lehkhabu chu hnawh khat teh asin a, eng chiah mawi zir ve a? tih pahin lehkhabu chu a zawng kual a. A, ka pi BA ka tih mek lai chuan i pi rual ka nih loh hi ka pi min ti kher lo la a la ti zui. Kei lah zah hlawt avangin ka khur che lo chauh a ni si. Kha lampang pawh a ni lo, i hming ka hre lova, koh dan tur che ka hriat loh vang a ni ka ti chhuak thei hram. Chutia ka tih takah chuan Rose i ka nia, Khawngaih takin Rose min ti ta che, ngaihawmi ka nia tiin neihlam tak, zahawm tak chungin ka koh dan tur chu min hrilh ta zawk a. I duh phawt chuan tiang chuan ka ko vang che. A hma chuan hming ka la hre lo va, tunah chuan ka hre tawh alawm tiraw ka ti ta a. Nia, kan la inhre chiang viau mai thei asin. Hriatna hi chu chak deuh mai nia a ti khauh va. Nia, ani ang hmeichhe hmeltha nena inhriat chian hi ka duh thusam a ni reng alawm. Ani nen kan inhriat chian chuan khawvela neih ni si lo hi inchhuang fahran hian ka hawi chho vah vah thei tawh ngei anga chuan chapal pawh ka tluk ve tawh mahna. Taka, keini ang te hi zawng tu fain nge min duh ve teh lul a? Hmelah mai pawh ni lo, sum leh paiah leh chhungkaw dinhmunah pawh han chhuan tur kan nei mawlh si lo. Hetia min be tha duh mai pawh hi ka tan chuan he khawvela ka dam chhunga chawimawina ka tawn theih sang ber ni hian ka hria. Ka lawm em em tho. Chuti chu Rose, ka zawhna che chu engtin nge ni dawn? ka tih chuan a eng chu maw? Bu hmel zet hian a rawn ti let he haw a, a hre chhuak leh aniang. E e e, lehkhabu kha maw? I tih tak tak pawh ka lo ring lo va, lehkha lam hi i tih ve hmel loh ropui sia an ti leh khauh a. Engvangin nge ka tih der ngawt ang che? Lehkha ka chhiar peih loh hmel viau mi a ka tih chuan tunlai mi hausa fapa te chuan huau huau leh nawm chen ringawt hi an ti emaw ka lo tia a ti deuh kher a. Chutiang pawh ni se kei te chu. Mi hausa fapa pawh ka ni ve hleinem ka tih chuan i nih reng kha i inngaihtlawm cha pawh nih chu tih pah chuan lehkhabu pakhat rawn la chhuakin Kha, hei hi ni em i lehkhabu hawh duh chu? tih pahin lehkhabu chu min pek a rual a, keu thuak thuak pahin Umm, a nih hi, ahh, i ziak fel nghal mai dawn mi niang ka ti a. Kan cheh fel nghal loh chuan i rawn dah leh leh loh chuan ka mawhphurna ni dawn asin a ti fan riai a. Saw, kan pu hnenah sawn i va zeh tir mai dawn nia a tih zawm leh zat a. Ka kal mai ang aw tia kalsawn ka tum lai chuan E lawk, i hming min la hrilh ve lova Rose chuan a rawn ti ta phut a. Ni dawn tak, a hming min hrilh te te a, ka hming ka hrilh ve loh te chuan engtin nge min koh tak ang? Mi zinga han inmawl biak ngawt kha ka duh dawn der si lo, a ngaihtuah tliam thlak thin mang e. E, ka hming maw? I hriat duh tak tak chuan Casey-a tiin min koh dawn nia tiin ka hming chu ka hrilh ve leh hnuhnawh a. Tichuan. Receptionist bulah ziah fel tirin library atang chuan ka chhuak ta a. Hetiang hi nia ngaihawmi nena kan intawn dan chu hmun dangdaiah ni lo, hmun ropui ni chuang bawk si lo. Library ah ngat lehkhabu chhiar ka at chitna lamah leu leu a ni ka ti lo thei lo. Ah! A dangdai ve hrim hrim kan ti zawk teh ang. Khami ni atang khan van lam hnathawh ni si lovin tih danglamin ka awm ta tlat mai. Kha library-a ka nula hmuh mawlh mai khan ka rilru a luah hneh kher mai. He khawvela mawina awm zawng zawng hi khawi atanga lo chhuak nge tiin ka zawng thin a. A chhanna chu nula hmeltha zet leh tawngkam thiam zet mai Rose-i ah hian ka chhui lut leh thin. A hmel a tha tang bawkin a mizia pawh a tha tel bawk. Ka rinhlelh chang phei chuan a ngil hawlh thlak nge nianga Lasi dawn tuai lawina vang khua hai palh zawk le tiin a chhanna hriat tur awm si lovin keimah leh keimah chu ka inzawt ka inzawt leh mai thin. Ka ngaihtuah nasa thei lutuk chu a chang chuan ka lu bur keih darh chuai lo chauhin ka lo ngaihtuah thin tih hi ka inhre chhuak. Ka beidawng tawh i lakah hi chuan ngatinge ka lakah hian hlim hmel i put theih miah lova. Ka hma ding sangin a tih chuan a laka ka rilru ka pek tawk loh zia chu a hril chiang hlein ka hria. Nia, Sangi chu ka nu leh pa ten mo nu chia an chei deuh a nia. Ka hua chu ka ti lo, mahse min duhin min hmangaih ve hle ni tih chu ka hai hauh si lo. Kei la inthen ang bakin ka inthei si lo va. Ka chhungte nen kan inhauhna pakhat a ni reng bawk a. Chutiangin hmel hlim lo ka lo pu thin a maw? ka tih chuan ka bulah hi chuan i hlim lo bik tlatin ka hria lawm a ti zawi sap a. A va mak ve. Chutiangin hmel hlim lo ka lo pu thin tih hi ka lo hre lo reng reng. I bulah chuan ka hlim ber zawk alawm ka tih hnu chuan Tak tak a nat tunlai chu hlim lohna reu ka nei ve khang lang a ka ti tha leh a. Eng chu maw i hlim lohna chhan ber chu tiin min zawt nghal vat a. Chutianga puan zar vak chi pawh a ni lo ka tih chuan a lungawi lo deuh aniang. Ka hnenah chauh alawm min hrilh dawn. Ka hnena i sawi te chuan puang zar i ni dawn em ni? a ti vin lek lek a. Pawi ka ti khawp mai ka hrilh lo meng che sang. A thu hrimah nangmah vanga hlim lo ka nih chuan loh chuan a pawi vak a mi? a tih chuan Eng nge i lungngaihna chu i thuruk hrilhna tlakah pawh min ngai tawh lo ni maw? I hlim loh hian ka tan a nuam lo teh a nia, ngaihzawng dang i nei te hi ni lo maw nang hi? Rinhlelh hmel zetin mi melh kar a. Nei lem nang. Ka hlim leh hlim loh chu ngai thu tak duh vak suh. Mihring te chuan lawm lai leh lungngaih riau lai kan nei vek alawm. Tiin ka inthup thiam dan ber chuan inthup ka tum a. Casey, ka hmangaih zia che hi engati nge i haider fo thin le? a ti chuai raih a. Sang, kei pawn ka ngaina che lawm. Mahse. hmangaih leh hmangaih loh che hi chu ka chiang bik lo. Hun in a la hrilh ang chu ka ti sam et a, chutah ka hma zawn taka rawn dingin ka mitah mi en vang vang a, Cassie, ka hmangaih zia che hi hria la chuan e, min hmangaih ve ngawt ang. Mahse, nakinah chuan min hmangaih ve tho chu ka ring a tih chuan kei chuan ka hre lo le. Tunah hi chuan thian ang bakin ka inthei lo che a ni. Hma lam hun tur man an hre lawk bik hleinem, kal rawh, kal tawh ang, thil lei tur ka nei teuh a, tih pahin a ban chu ka vuan a. Ka tih dan chu mak a ti hle tih chu ka hre thei, mak tih hmel zetin hmanhmawh thei kan tih tih tui dawn che maw ka tia, kal ang kal ang tih ringawt te chu i hmanhmawh thei em mai a ti deuh hnu hnu a, a thinrim tawh a ni ber mai. Chutah kei lah in hmanhmawh loh theih pawh a ni lo. Heta kan awm reng chuan hun kan khawh rang nasa dawn lutuk a, ka ti a. Hmm, ka tan chuan hun i nei thei lo hrim hrim a, kal rawh, kal rawh, tih tauh chak deuh mahse ngam chiah si lo hian a ti hmuk a. Kal pah pawn kan ti tih thei tho alawm, tiin ka kalsawn pui ti tho va. A chang chuan min ngai thei lutuk hi ka ning deuh lek lek thin. Min huat theih nan tiin a thin tih rim sak hi ka tum ngial thin tak na a. Mahse, ka hlawhtling mawh khawp mai. A thinrim thei lo emaw ni le tih chang ka ngah mai. Tete atanga inkawm ka nih vang chuan kei chuan ngaihzawng anga en mai hi chu ka thei lo tlat a ni. A hmel phei chu a chhi lem lo va, mahse ngaihzawng te hmangaih anga hmangaih hi ka thei lo. Thian ngainatna bak hi chu ka pel thei lo ni ber e. Nikhat chu ka inkhelh tumin ka thianpa bulah ka va lut kawi a, an in kawt ka thleng chu a lo reh thiap a, mahse ka lut lui tho va. Ka thianpa chuan thawhlawm ip emaw hi a lo ziak fel mawlh mawlh a, min hmuh chuan min lo cheu au thuai a, a patia hi Kohhran upa a nih bakah ani chu kei ai thlawt chuan Kohhran a inhmang nasa a. Mi thianghlim lawr a lo thlen thulah pawh ani chu lawr tur number one chiang sa a ni. Inkhelh ka tum lut kawi zawk ka nih thu ka sawi chuan ani pawn inkhelh a chak thu min hrilhin mahse a hman ve loh thu chu a sawi a, thut hmun siam tha te te in. Aaa englo ania thil pakhat hrilh tum che lo lut kawi zawk ka nia ka tih chuan eh. Sa chungchang te hi ni lo maw? A ti nghal thuai a. Vena hi chu ka thuruk engkim ka hrilh ngam a nia. A thu hrimah ka thih ni tur hi hre lawk pawh ni ila maw? Ka hrilh tho ka ring. Chutiang khawp chuan a nia kan innial ni. A hmaa ka lo sawi thawi thuak tawh avang khan ka thil sawi tum chu a lo riruang thiam nghal mai a. Englo a nia. I mahnia ka sawi Rose-i kha ka vei ang reng lutuk a ka tih chuan Rose-i library nghak tu nu kha maw a rawn ti chhuak nghal a, ka lu buk pahin engtia tih chi nge ni dawn le? Ngaihzawn tak tak chi nge ngaihzawn chi loh tih ka hre lo va ka tih mek lai chuan a nui deuh thu a. A that ka ring, ka ngaihtuah ka ngaihtuah hian maw sawtah an thenawmah sawn kan chhungte an awm a, a rukin ka va zawt alawm a tih chuan min ngaihtuah zia chu a chiang hlein ka hria. A rin ngam chiang em maw ka ti mai mai a, ka rilru a buai khawp mai tunlai chu ka tih chuan a rin ngam ang ka ring, thenawm ten a rin ngam an tih chuan Kohhranah pawh a inhmang nasa ni awm e, a ti a. Ka thianpa hi chuan a thianpa ni khua lo zet hi chu min lo va han ngaihsak em. Min ngaihsak leh ngaihsak loh ka enchinna a ni tih lah a hre der si lo. Tak tak a, i rin aiin kan lo inhre chiang daih tawh maithei asin. Naktukah inhmuh kan tum a. Nui deuh thu chunga ka tih chuan min lawmpui ni tih chu ka hre chiang khawp mai. E, in va bei thui leh si ve a tih chuan kan rawn der chhin che nih kha nichin kha chu ka ti ta nge nge a. Tak a, a hmel pawh a tha reuh asin a tih chuan min ti hlim ngei mai. Min rawn der vel khang lang a, ni tak tak ru kei chu tha ka ti tlat a tih zawm nghal zat a. Mahse, a pa chauh lo chu chhungte dang a nei lo a ni awm a, a nu ti tawh bawk sia. Mahse, khatiang te kha chu ngaihtuah vak pawh a ngai lo. An mahni an that a, a neitu tur berin a i duh te chuan tiraw. Mahse, i chhungte hi ka ngaihtuah deuh tlat. An duhpui che hi ka ring lo, a ti leh daih a. An chhungkaw dinhmun chu leh an khawngaihthlak hle mai a, mahse, nia, ka nu leh pa te hian sang hi an ti deuh tlat bawk sia, a buaithlak khawp mai. Amaherawhchu kei chu an hausa emaw, an rethei emaw ka pawi ti lo. Rethei pawh ni se ka hmangaih chuan tawkin ka hria kei chu, tiangah chuan ka buai lo ka tih chuan ṭan kan la tlang anga lungngaihthlak lovang tih thu a sawi chuan hmuaisenna min van pe chiang kher ve le.